Pathian lung oi na chu ziak tu sang te Ronald Philippi bung thum chang thum keini Pathian tharau zara Pathian biale Krista Isua chuang le ti sa chunga rin na reng ngat lo tu te hi sertan ho kan ni jok si a tu ma in Pathian dan an zo fam kim theilo Pathian thiang hlim zia kan fel lo zia le tlin lo zia tilang chiang tu aron ni jok mai ani hemia hian mitin mai hian chandam tu kan mamo zia aron tilang chiang hle dan chuan ram tiam kong min ko mu thei troka thlen thei na kan nei mi lo pakhat ati sual chuan awaya ti sual ang ani mai si a chu wang chuan mi hring thei lo chu sual reng reng nei lo le hello I suwa chu min chua zelen turin Pathian chuan aron tir ta jok ani kha pa Pathian du zonga be pop thei to lo le in zom na nei to lo kan lo ni thin ani kha alaka chuan mi sual le melma kan lo ni to thin nima sela Pathian chuan mi hringte min mangai em awang chuan afapamal nei chun chu mi hringa ron chantirin kan sual man mu tur ai chu ama chuan aron ngatta a mi zong zong sual chu phurin kalvari tlang an chedong te ti hlumna muna chuan crossa khen be a ti hlumin aom ta jok ani kha crossa Isua thi na chu kan sual zong zong thi na a min lo ruat sak to in thi na ni a tho le na chu mi hring thara kan tho na le thiam kan chan na alo ni to kan IOR ron in peral vek kan lalpa Isua Krista ring tu te chunga chuan a tharau thiang hlim chu ron cheng to in tharau omna apianga chuan sual laka zalen na alo om to bok thin tu po Krista thi na trompuya thive to chu sual laka achuak to si a chutiang ani awang chuan kan thil ti ni lovin lal Isua ring tu te chu thiam chang kan lo ni to dan zo fam kima sual reng reng hrelo Isua nun chu kan nuna pek kan lo ni to ani rin na a nung te chuan Pathian an lo tilom thei to thin tharau thiang hlim chu ring tu te chunga omin tinung tu tharau zara chuan thil siam thar lo ni to in Pathian fa awu kan lo ni vek to kan thil ti awang ni lovin rin na awanga lalpa khongai na kan chan ani lali suwa Krista rin na hi Pathian lung oi na kan thiam chan na chu alo ni mai to rom bung riat chang khatatanga chang li chuti chuan tuna zong Krista Isua a om te tan chuan thiam lo chantir na reng om to lo Krista Isua a num na tharau dan chuan sual na le thi na dan ta chu miti chuak to si a ti sa awanga dan chu achak lova ati thei rual lo chu Pathianin ama fa pa ngei ti sa sual ang pu in sual thoi nan ron tirin ti sa a sual om chu thiam lo achan tir ta ani ti sa dan zo lova tharau dan zo zok tu keima nia hian dan thuruat chu hlena a om theina turin lalpan malsom cheuro se